T Lalmuanpui, Founder and Chairman, Mamso, Chairman, Mizoram Cooperative Bank Limited, Director, National Federation of State Cooperative Bank Limited, Kawmna, Ni riat December Awle, Zam hei tunah hian Sialhawk. Pi T Lalmuanpui ka bulah hian a thu a, ani hi he Mizoram chhungah hian mi pawimawh tak mai a ni a, Sialhawk min rawn tlawh a, kan lawm hle mai a hmasain i ani hi mi pawimawh tak mai a ni a, Mizoram Cooperative Apex Bank Limited ah hianin term li thawk tawhin ani hi chairman ti lai a ni a tunah hian chuan National Federation of State Cooperative Bank ah India ram puma Cooperative Bank inzawmkhawm ah Director a ni bawk a ni. Chuan tuna kan han hriat dan tur chuan hei group lamah te pawh khan kan hmu tawh ang a, Mamsawl nizan lamah te pawh tila i WhatsApp group ah te pawh lo kal tur thu kan hmuh kha Mamsawl a ni a, Mamsawl hi Mizoram Agriculture Marketing Solution tih a ni a, hetah hian founder a ni a ni hi chuan i chairman a ni bawk a ni. Tichuanin Tunah hian zawhna mipui tena kan hriat tur awm chin ang chi te emaw, kan a ngaih pawimawh ang chi te pawh kan han inzawt turah ngai ta ila, ngun takin min lo thlir sak dawn nia. A hmasain zawhna hi inzawt kan inzawt nghal deuh mawlh mawlh mai nga pi Pi Muanpui inti mai ang aw, Pi Muanpui a ni a, ani hi Mamsawl hi enge a nih a, Enge a thil tum ber tih kha min an hrilh hmasa ta sia Pi Muanpui hian a tha mai a. Ale, a hmasa in hei zan inah Sialhawk ah Sialhawk Farming Cooperative Society te rawn tleh in hei min lo mikhual a, chungah ka lawm hle mai a, tin Tuichang ral taima tak tak district hi Kum tam tak atangin kan lo vei ve thin a, kut hnathawh a lamah thar chhuah thlai te an lo ngah a, chung chu a market buaipui tur hianin leh tun kum tunah pawh hianin eng eng emaw in thar chhuah te market suma chang thei te a awm em tiin chu ngaihtuah chuan leh ka bial ka rawn fang ve a ni e, Zoram Pumhma hi ka bial ve a nih avangin. Ka lawm a, min lo ngaithlatute zawng zawng pawh chibai kan buk chauh a ni. Mizoram Agriculture Marketing Solution hi Mamsawl hi 2027 sawmparuk September thla khan i din a ni a, registration nei kan ni a, a hmain kan awm ngai lo va, kan sawi a hnung a hma kan sawi bek leh anga kan kir leh lawk anga. Sangni leh Apex Bank ah hianin Sangha Zukua Sungkua leh Parukah te Board of Director a thlan niin Sangni leh 11 ah te Vice Chairman a thlan ka ni a, Sangni leh 13 ah Chairman atan thlan a vawikhatna atan Chairman bik post ah khan ka ni a. Chutia kan hmalakna Kan han chairman post kan chelh atang chuan kan bank loan pek tur hrim hrim hi cooperative bank in a kan loan pek tur zawng zawng atanga 80% hi agriculture loan pek tur a ni. Tah chuanin agriculture loan an pek tawh zawng zawng kum kal tawh kei ai fel tak takin an lo kaihhruai laia an lo pek te kha han thlir letin agriculture loan kha NPA ah loan chhia a lut chho ta zel mai a, rulh theih loh loan chhia ah. Chuan Zokhua lama kan kan kut hnathawktute leh kan society te ah tam tak a ni ang, kan hruaitute fel tak tak, mi taima tak tak, Kohhran rawngbawltute leh khawtlang inhmang tak tak te pawh an sual vang leh an fel loh vang ni miah lovin an thlai thar te hralhna awm loh vangin an loan te lo rul thei lo ta a, chu chuanin i misfel lutuk kha bank tan an hmai a lo bal a, sual chhuah deuh phei hian a then phei chu kan inchhuah a, kha kha kan hmuh a kan hriat thian chairman ka nih hian pawi ka ti lutuk a, dah chuan engtin nge ni ang aw kan chinfel ang ka ti a, ngaihtuahna Kan board hovin kan committee chuan kan ngaihtuah a ni. Rilruin ngaihtuahna a kal thui hle mai engti zawng a tih tur nge ni ang tiin Mizo kan hriat angin Mizoram pumpuiah hian kut hnathawktute market ah hian Mizoram pumpui hi kan buai tawp mai a ni. Tah chuan market mumal awm si lo avanga kan kan rawngbawltu kun hnathawh taima tak tak thar chhuah tam si. Mahse, a thar chhuah te pawisa chantir a nih loh vanga loan rawn thei lo te dinhmun han thlir hian engtin nge a solution chu tia ngaihtuahna kan management board, Apex Bank board ten a uluk taka thlir hnuah tichuanin sorkar-ah innghah theih a ni lo va, mimal a innghah theih a ni tawh bawk si lo va. Chung zawng zawng ngaihtuahna atang chuanin kun a thawktute tanpui dan kawng bank board hian i ngaihtuah teng u khai kan ti a. Tichuan Banking Regulation Act te kan han en a, dan leh hrai angin Apex Bank kha sumdawng tura duan kan ni lo va, i bank loan chauh a ni a, khami i mi thlai thar te lah a hralh a khatiang tur chi kha kan license bank bank danah khan a lo rem lo vangin Hetia nih chuanin kut hnathawktute tanpui tho tho hi a ngai bawk si a kan ti a, chuta rang chuan i kan keimahni keima chairman-na hnuaiah tho khan i Mamsawl hi i registration Farm and Society-ah buatsaihin tichuanin Mizoram Agriculture Marketing Solution chu kut chu a hming atang pawn Agriculture Marketing Solution a solution a chinfel dan a market ngaihtuah pui tur khanin Zoram kun hnathawktute zawng zawng tan khan a ding tawp ta mai a ni. I hlep tum leh hming that leh hausak tuma ding ni loin kun hnathawktute tanpui tura i an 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 lu heina te an mang ana te i solve tura din liau liau a ni a, chu chu kan rinchhan chu a ni a. Chu chuanin theihtawpin 2016 September a din kha 2017 March, April chho atangin an la ve tan a, chutih lai chuan sawhthing hi Baga ah pawh kan hotute an zu kalpui cheng hnih pawn ret hi a awm lo a ni. Kan kut hnathawktu ten an ching si hralhna awm si lo i cheng hnih pawn lei duh kha vai an awm si lo va, an zawng bawk si lo va. Chutah chuan Baga ah chuan chulai vel chuan In zu zuar phawt nge in zu zawk em ni kha lai awm kan si lo a. inquire kha mi hmala tur chuan an la dawn em? Kan Sundar Ali te pawh kha kan sawi tel lo thei lo va, i a lar a. Khatiang khan Baga kha Baga Syndicate te, Silchar Syndicate te khatiang kha kan saw thing leh tam ber an ni a. Chu chu investigation te kan han la kan han tih khanin an la duh bawk si lo va. Sawhthing kha a market a awm lo, a ret a chhia an tia, la duh leh la lak tum pawh khan awm lo, chutia nih chuanin thei tawpin ṭan i lang u hmiang kan tia kan sorkar hotute pawh kan rawn a, tah chuan Mamsawl chuan risk kun Zoram kut hnathawktute tan liau liau sawhthing chingtute bik sawhthing hi ih kan han tihna bik pawh hi a variety hi sawhthing ching hi Kan i an analyse na kan mithiam ten an han i Mizoram atang kan thlai thar an han analyse na hian sawhthing hi a tam ber a kan thar chhuah a chuan Mizo pi leh pu atanga chuk tawh huan atang kan lo chin than a a chin tam dan te chin hlawk dan te pawh kan mithiam zir chhuak te ai pawh kun hnathawk tu te kan master na thlai te kha a ni ve a chulai te chuanin sawhthing ah hian a harsa ber I lu ti hai tam ber ṭetah hian hma in la ṭan teh ang u kan ti a tichuanin Baga a an lak duh loh kha committee in uluk takin race in an ti a, minimum price kha cheng 12 kha a fix ta tawp mai a, tichuan hma kan han la a, An official chuan sorkar pawn Finance Minister room ah sawi ho vek a ni a, sorkar angin hmalak a rem lo vangin min hriatpui tho a ni. Kan hotute kan sorkar pawh an lu a hai hle a, chumi a ret cheng ni pawha leitu tur an awm lo tih lai chu chutih lai Minister leh Parliamentary Secretary te pawh chuan an rawn zin haw an rawn zawh te pawh a ni a, keimah hi chauh ni lovin anni pawh Trade and Commerce changtute an nih avangin an rilru a hah ve, an rawn zawt te, an rawn ngaihven ve a ni. Tichuanin engtin nge kan rawn zawh chhuah pawn cheng hnih, cheng thum pawn an duh si lo va, nangni 12 in lak chuan in va loss nasa awm ve te pawh min ti a ni. Mahse langin Zoram kut hnathawktute tan liau liau hei chu kan ti dawn a ni kan ti a, kan han bul tan tawp kha a kar leh A kar nihna vel atang khanin 12 kan han tih kha vaiin kan tawm an hriat khan 15 ah a rawn kai chho nghal dawr mai a. Chuan 15 an han tih kha 16 kan han ti chiah khan 17, 18, 20 a ni chho ta zel a, kan inlan ta zel a. I tichuan rate kha kan siam chho zel kha tih kha mi kum khanin 25 i kha a kai chho zel a. I tichuan chumi kum chuanin i mamsawn hi kan sawi tak ang khanin hlawkna um leh i eng emawni commission ei tum hrim hrim leh zawkna um a din a nih loh a, Kun a thawktute tanpuitu a nih leu leu a nih avang khan lei tam em em ngai lo khan khami kan han hmalakna kan han lei atang khanin vaiin min rawn lan chho ta zel a reh ta that kha chuan Mizo mipui pawh hi an fet ve ang reng engtin nge ni ang vaiin heti hianin min rawn tia rawn phur thlak tur khan rawn tia khi ngo patlang dungah te pawh a ni ta ni chu khaw hrang hrang atangin tah chuanin e Chuta hmun leh hmuna pawisa an pek nghal, ba erawh chuan pe miah lo ula, an pek nghal dawn chu chuanin a tha alawm. Keini chuanin ip te pawisa rawn lu hnem theih dan bera kha kan role play chu a ni a, chu chu lo ti mai ro tiin kan lak kher a ngai lo nih chu kan ti a. Tichuan kan lak ngei ngei tura kan hausa pawh kha a ai sang va en ngam chuan i pe mai ro kan inti a ni. Tichuanin Sangni leh 16 17 chu kum 2017 March chho atangin kan han ti tan a nih chu maw kan bul tan kum a nih chu tah chuan quintal 1391 leh point 83 Zoramah khan kan han la a a bak chu vaiin an rawn an rawn la ta zel kan in lan zel avang khan Lak tam lutuk ngai lo khanin tikhanin kan han ti chho ta mi rawn lan ta zel a san tawh kha chuan keini chuanin hun a tawk tute tana pawisa an hmuh tawh chuan a tha e kan ti tawh mai a. Tichuan chutia kan lei chu mei mit loin ti hianin Mamsawl chuan a la chho ta zel a chu Engati nge Paul lianin a si in va la tam lo ve ti mai thei min lan ta zel ti khan a ret kan siam a truck truck trip hnih te kan an lak khan min han lan leh ta zel a kan thawm an hriat khan a ret kha rawn up ta zel ni chu khawtlang lung hrang hrang kha kha kan role play chu pakhat chu a ni hrim hrim mai a hei chuti laiin loss erawh chuan kan kal thiang bik lo va chutiang chuanin hlep um ringawt a din a ni lo va chuta tang chuanin A lawmawm hle mai, kun hnathawktute tanpui tura pawl kan ding a ni bawk a, a tha a nih hi kan tia. Tichuan 2017 18 pawh chuanin theihtawpin kan han la chho leh a, tah phei chuanin kan la hnem khawp mai a, kan lak tam ber kum a niang 18 kum kha, 18 kha maw? Khang phei kha chuan quintal 7446.73. Kan la tling hial a ni. Tah chuan khaw hrang hrangah kan la a, eng nge tlang dung hrang hrang a inang lo a ni. District hrang hrang atangin tin collection centre Rangvamualah kan nei a, tah chuan an rawn phur thleng a, chulaiah chuanin engtik lai pawh ni se an rawn phurh thlen a, farmer ten an rawn phurh thlen khan zan lai pawh ni se an load tur. Chuan pawisa hi an rawn thlen a, dawn a min rawn phone lawk angin approximate in i bank hotute kan lo ni ve bawk a, a nawi nen lam kan lo in draw lawk a, check pek pawh kha a tir khan check cashless in ti ila check pe ila kan tia, check pek khan farmers te leh i khatiang tan khan a harsa ta lutuk check draw leh bank a kal pawh kha aw Zokhaw lampang tan khan harsatna a thleng ta. Kha kha a practical kan tawp ang a leh pekah kha chuan i bank ah an ni aiin i kan tan a harsa lo va kan tia a dawn a a rawn phurh zat ang vel an rawn ti atang khan a chiah chiah chu buk lo chuan a hriat theih ta lo va tichuan pawisa kan lo draw diam a kan nauten an lo ti a tin motor te pawh a bag load te phurh leh te an duh a tikhan an haw leh nal nal theih nan harsatna awm lovin kan han tia 2018 kum phei chuan a rawn thleng hnem khawp mai a. I vai khan an la lo ang tluk a nia. I kha vang khanin an intlar thui lutuk a, Rangva muala kan collection centre kha truck lo thleng pawh kha hun thar thleng thleng te kha truck kha intlar chho a nih chu khan a indawt khanin a thleng hmasa khan buk char char a, tichuanin pawisa kha kan pe zel a, an haw zel a. Truck driver te lei diesel ten la haw leh duh nghal bawk sia, khatiang khan hi vang khan a tira kan committee ina cashless check a pek tih pawh kha a kal thei ngang lova, bank bank a kan lo withdraw a nawi deuh te tikhan intibuai lo turin kan tia, chung zawng zawng chu motor number nen driver contact number nen a neitu contact number nen. A hun nen hianin receipt chalan kan cut vek a, tunah pawh hianin engtik lai pawn en a audit theih vekin a awm a. Tichuanin 2018, 18 maw, 18 kum tila kan hrethiam awm e, chumi kum chuan chu kan la tam ka tih chu quintal 7,000 7, 7 4 46 point 74, 73 maw chu chu kan la ta a. A kum leh khan 2018, 19, Ni kum ang a nih chu. Chu chuanin kan han ti a, kan han ti chho tan leh a kha ni kum chuan cheng 25 in kan ṭen a, tichuanin kan inlan chho ta zel a, ret kha a lo tam a, vai khan rawn lut ta sup sup a, hrial hluh leh a tam khawp mai a, helai tuichang ral chaw a ni lo a, Hetah Hnahthial tlangdung zawng zawng te, a khutah Mamit District te a tam a ni, Champhai District te a tam a, khang zawng zawng atang khanin kan han inlan chho a tawpah phei chuan 65 nikum kha thleng ta nghe nghe a. Tichuan kan lawm khawp mai a, mi kan meeting naah pawh kun hnathawktute ipte a KZ 65 a tir a, kan tanna kha chu sang lo mahse tikhan kan inlan chho ta zel a nih chu. Tichuanin aw 25 zawkin nikum chuan kan tan a, 65 kan final na aw ruk na nga kha tawp ta. Tichuanin a theih ang chin kha a hlui i a lei mu nen lam khanin hralh chhuah vek niin ka hria a. I tah chuan group ah te leh district hrang hrang ah te hralh tur nei hralhna hre lo rawn in report ro tih ang chi te pawh kha kan han post a. Tichuan i min rawn pan kher lo vai hnena Kan rate base a vaiin an lo tih san tawh vang khan khami kha lo la te an awm a, kha kha an lo hralh kha chu keimahni chuan kan mipui tana kan service kan pek avanga hralh sang thei a ni tih kan hriat em che ang a, kan lawm ve a nih chu. In lawmpui zawk. Aw kan lawmpui anmahni ipte a awm kha maw keimahni hamthatna ringawt ngaihtuah tura din kan nih loh avang khan chutiang chuanin kumin Kha kan lo thleng ta a, kan van a van duai thlak a Mizoramah kha Covid a lo thleng a, tah chuanin i lockdown te a lo ni ta a, tah chuan mahni pat lak lak doctor lamin natna nen tikhan a hrang hrang mahni pat lak lak a bawnghnute semin bawng vultute bawnghnute hralh dan tur buaipuiin keini pawn I engtin nge ni ang tia kan ngaihtuah laiin kut hnathawktute sawhthing hi chu kan kutah hian kan dah ve tawp a, sawhthing hi Mizoram mipuite kut hnathawktute i sustain deuh ngial nghit deuh a, a market hi kan create hma chu beidawn pui lova i hmalak pui champion pui kan tum em avang hian i kan tih tir atangin hei kan han ti chho khum tin hi kan kal chho ta zel a. Kan report dawn leh dan phei chuanin vai ho hian min haw khawp mai a, i heti local market buyer lian kan awm avang khan an duh ang anga vai Mizo thil an rawn suat sam a, ret hniam a, an ten an la duh lo der vel a, a hnua ret a tlawm ten loh theih loh tho uai ret in paih ret deuh tuin an lei a, tikhanin to deuh ten an hralh leh a, i tah chuanin Ah, hei kan hrat ve bawk a, kan tum bawk a, hei khutah Siliguri ah tuna Baga Syndicate leh Assam ina an hralhna kha kan chhui a, tah chuan India rama hmun hrang hranga ih an hralh chhuahna zawng zawng te kha kan han chhui khan ih Siliguri ah a hmunah keimah kha ka zu kal a, kan consultant te leh kan officer te nen zan hnih lai riakin thaw ho puia MOU te pawh kan sign a, hemi 2018 kan lak kum tam. Kum pawh hi ba eng enge ni Siliguri ah direct in kan thawn hnem a ni. Baga kan thlauh khum a. Tichuan aw a hmunah khan kan zu kal a, an regulated market zawng zawng ah kan zu kal a, engtin nge an kut hnathawk tu te i i thar chhuah hi e an tih tih leh India ram khawi hmun hmunah nge an hralh chhuah a an tih thin tih vel te nen lam khan kan zu zir a, a ni hnih zan hnih kan zu riak ni thum lai kan zu hmang a nih chu. Tiang chuan tin Maharashtra ah i khutah Maharashtra sorkar khu an Chief Minister office atang khuan an monitor a agriculture marketing hi tichuan kan kan Chief Executive Officer nen Nasik hmunah tah chuan an thlai thar tamna hmunah khanin zan riakin kan zu kal a. Tichuan chungah chuan meeting te kan zu neihpui a, an thil tih dan zawng zawng an auction na hmun zawng zawng kha kan zu zir chiang leh ta a, kan rama practice dan tura kha chuta tang chuanin tlemin experience kan lo nei ve chho ta zel a. Tah chuanin chu chu hriain kan thil thar kha i tia kan han hmalakna kha chu kan syndicate thenkhat lo la Mizo te min A duh hun a ti to duh tla a ti khan hralhna awm loh kum a inthlan dawn kumin a to tih ang chi vela kha a awm lohna tur atana kan hmalakna kha a hlawhtling chho in ka hria a kha kum 2018 mla leh MP inthlanah pawh mla enge ni election platform ah khan i min thlan thlin chuan sawhthing hi i kan lei ang tih vela kha i A reh ta duah mai a, ka tawng mawi lo ni lo sela, zpm a kan hotute erawh chuan manifesto an lo dah tawh avang khan KZ a sawm ngaiin kan lei ang an ti a. Amaherawh chu khami kum vek khan keini chuan 65 thleng kha i kan let ta a, khata budget a dah khan a ngai ta lo a ni. Mam sawn hmalakna ve liau liau niin kan hria a, chungte chu kan ram tana kan score ve Keimahni direct benefit nei lo mah ila, Zoram kun hnathawktute kan theih tawk a, Pathian rawn chunga kan tanpui ve na niin kan hria a. Chuta tang chuanin kumin kha Covid kan sawi tawh kha, kha kha lo thleng ta tah chuan kan sorkarin kan performance te enin, kan hma lo lak tawh kum thum kan lo lak tawh te enin tunah chuanin Covid ah kan buai a, mahni tawkah kan buai theuh a, Covid buai karah pawh Sawhthing chingtute hi an tram lohna turin an thar chhuah te hi Covid duty leh Covid natna inkaichhuahna leh hemi duty te a dan leh hrei zawng zawng buah chi si lovin sum a chantir dan kawng lo ngaihtuah pui teh u khai tiin kan Agriculture Minister in min ngenna sorkar angin min request a kan kutah a thei ang angin lo buaipui ro khai min ti a. Chumi avang chuanin department pawn buaipui ta lovin kan hotute khan anmahnia mang ang khua ang chi phone call, helpline ang chi a phone call zawng zawng department pawh kha keimahni number hi an rawn pe char char mai tichuan keinin a solution a lo chinfel dana kha kan dap pui ta a. Changral bakah khi Ratu tlang tung zawng zawng te, sawtah i Hnahthial District te, khu lampang Mamit District lam te leh Champhai khatiang kha ania. Amaherawh chu tui Changral hi in taima a kan ti teh ang. Tunah pawh kan chhuang chauh a, i in taima bawk a, i tah chuanin thar chhuah tamna hi i a ni a, sawhthing pawh kan han analyse atangin sawhthing hi i a kal hnem em em mai hemi tlang dungah hian chuvang chuan kan rawn focus lian viau chauh a, tichuan nikum covid ah khanin March ni 27 vel em maw ni ta kha aw ka sawi sual mai thei date chu April thla tir vel khami covid khami in in Lockdown eng emaw ni kual vel lai boruak sar hu kan kan la hlauh em em dai te kan theu lai vel khan i engtin nge kan sawh ting ching tu te i a nih loh chuan vai luh chu khawi lamah mihring Mizo Aizawl mi pawh dai min theu a khatiang karah khan engtin nge niang kan sorkarin min beisei si a kan tia tah chuan a mimal te pawh kha kan rawn contact ta a tah chuan Chuta tang chuanin helai tlang dungah pawh Sialhawk ah ngei pawh hianin kan Marketing Officer Pu Aro pawh a rawn riah nghe nghe kha. A rawn kal khanin i helaiah vai i agent tena an lo buk theihna kha kan hriat angin KZ 25 a ni a. Tichuan i KZ ah 30 in an buk rawh kan inti a, pawisa i te khatin a rawn ak a, ti mai ang a mawi lo zawng ni lo sela. Tichuanin tikhan kan 30 kan sawi ve leh a zan a zan khan helaiah kawng huna pawh inneihin ka hria sial ho bik phei chu tah chuan 30 kan tih ve leh khan thum hnih an rawn ni chho a, a tukah phei chuanin thum nga te pawh kha a rawn ni chho ta a, tichuan keini phei chu motor pakhat phei chu a ruakin an tlan haw nghe nghe a, kan tum kan hlawhtling alawm i keinin 25 kan thun mai mai lai pawha an buk tur a tla hniam zawk ang em tih hlauhawm khawp a kha. Lockdown karah kan han interfere avanga 20, 30, 35 an kai chho kha lawmawm kan ti a. Tichuanin keini tan chuan kan te khaw dang ami kan phur ta nghe nghe a, inkhua ami phur lovin. Tichuanin a kal chho ta zel a, hei a tam khaw 14 tun lockdown khan North Khawbung tih te, Sakawrdai tih te, Sial eng nge Upper Sakawrdai tih te, A Vaphai ai Vaphai phei chu motor luh te pawh an phal lo chuan essential commodities te pawh kan phur dai an lo theu a ni. A khatiang ang khanin ih Farkawn te pawh tiang khan Lungtan te Khawzawl tih te a khawhai eng eng emaw ni kha hei ih Covid kha kan hlau tan tir ni bawk si kha a Mizo pawh kha luh kha kan phal lo a, tah chuan mahse chutih lai chuanin a theih ang ang kha keini pawn essential commodities phur motor lo kal a kha ih essential commodities te pawh kan rawn dah chho a ih khaw mipui khan tram kan hlau ve a tah chuan khami bag load ah khan a theih ang angin kan han in load chho ve a kan han lei ve a. Tin, keimahnin a i direct a rawn bu ka patla nen a rawn khai duai duai pawisa rawn sem kan ni lo a, mimal i agent te, mimal te kal tlang te kan han ti a. Tin, sorkarin permit hi DC te a hma a pe tura an inngaih lai khan sorkarin kan kut an dah tak avangin home nen tangkawpin Mamsawn ina kan pek chauh kha issue tur a nih avang khan a vaiin helaia Chawngtla ka ti Sialhawk te, Khawhai te, Vaphai te, Farkawn te, Chawngtlai te leh Sakawrdai te, Khawbung te kal zawng zawng Mizorama chhuak zawng zawng kha Mamsawn hmalakna a i sawhthing kha kal chhuak vek a ni. Chuvang chuanin kan report pawh i khalai khan kan rawn ziak a, kan hotute leh kan sorkar te pawh an lawm niin ka hria, Covid duty buai lova khami permit pawh kha kan issue vek a, hei a duh ta eng lo phei chuanin eng nge ni truck ringawt pawh kha tuna kan issue tuna ka rawn ken ringawt pawh hi truck 23 a ni a, a bak pawh hi i rawn ken loh khaw thenkhat te pawh kha a print hman loh te pawh kha kan nei a. Tikhan a KZ nen, an Aadhaar card nen, driver te pawh i contact number te nen te kan la a, tah chuan Covid task force te tibuai lo thei ang ber khan i keimahnin a pawisa rawn sem chur chur a, patla nen a rawn khai duai duai ni lo khan an hralh dan tura kha kan buaipui a, sorkar aiawhin hma kan rawn la a ni ber e, sorkar min beisei angin maw? A lawmawm hle mai khan kha kan hre chiang ang a, an hmalakna te chuan i khalai khan i sawhthing deuh ngawr ngawr kha a mi tunah hian in la hma deuh rih emaw hei serthlum te la huih thei ang chi te pawh thlai chi hrang hrang Khatiang ching kha kan awm deuh thluah thei a, khaw hrang hrangah hi Sialawkah pawh, a Sialawkah phei chuan la hui thei kan intih hmuh nasa tawh a, a tam pawh a tam a, serthlum pawh an hralh chhuak nual a. Khalai khan kha lam kha in la tih kep lo deuh nge nia, khalai kha rawn sawi lan kha a awm lo deuh a, sawhthingah khan la insawr bing rih phawt, in la la zel dawn em te pawh kha ti dawn a kha lam kha. Awle, nichin khan kan sawi hmaih chu i hma tun Sunday Zalen chanchinbu lo chhuakah khan kan Managing Director Zorema Darkim a rawn interview naah khan Sawthing man chungchanga kha nichina ka rawn report ang khanin 2019 nen khanin typing mistake kha awm a min lo hrethiam turin kan chah duh chauh a, 2019 65 thleng a kan lei a kha 2020 tun Covid kum dil a kan chiang awm e kan lak a kha I 30 a kan rawn tan, ni nga lo tih mek 30 a kan rawn tan a kha 45 thleng a nunung ber chu 50 in Khanpuia te pawh chuan lak a ni tho. I khawikhua a mawni chuan 50 te pawh khan hawl a, mahni chu keimahni official record ah chuan li nga tih a ni a, chu chu ru nga kha paste sual palh maw i a ret a kha a kum hlui ret a kha i khami chanchin bua rawn chhuak ah khanin i paste luh sual palh a ni a. Khalai lo chhiar te khan min lo hriatthiam sak a, min lo hrethiam, min lo ngaidam turin kan duh zauh a, kum hlui ret zawk a kha tun kum inah khan rawn paste luh sual palh a ni e tih laia kha kan sawi duh a ni e, li nga tur a ni e. WhatsApp group lamah te pawh kan sawi kha, kha ti khan a rawn chiang mai a, khalai kha chu sawi zui vak. Tur kha a awm lo tur a ngai la, khalai khan kum hlui ret khan rawn ti chhuak palh a te pawh ti la, khalai kha chuan kan hriat thiam pawh ngai a ni. Tichuanin helai tlang dungah hianin Sialhawk tlang dungah hian ti tawh mai ang helam Tuichang ral kan ti zawk dawn em mi? I enge i lo hmalak tawhna han lian tham deuh ang chin deuh nge aniang a chipchiar deuh pawn ni se pawi lo. Chu kum thum hi kan kal ta a, tunah hian kan hmalakna hi rawn lang fiah tulh tulh dawn tan chiah a. Tunah hianin Chawngtlai khuaah i tah sawnin kan tum dan chuan a khawtlangin a min welcome leh a, anmahni a zir a niang a, bank kan nei lova, Primary Agriculture Credit Cooperative Society hi PACS kan tia PACS hi state danga i bank te bank kan tih ang hi hei Apex Bank no te kan tia aniang chu khatiang ang kha bank function India ram pumpuia ministry hian hei Modi phei chuan Banking finance thlen lohna chu khua hi changkang tak tak thei lo a ni. Chumi a nih avang chuanin an khua an teima bawk sia, kan te hei khawlai ka helai nang nia chuan rural bank in nei a, chuan an nin rural bank an nei ve si lo va, kha vang khanin anmahnin a an zir a, an inhuam a, an in pek a, an ti thei dawn a nih chuan tax deed pui a, chu chuanin kut hnathawktuten an mamawh hun an pawisa dah himna tur te, Loan an mamawh hun an lakna tur an khua ngeiah khan Pex te han dinpui hi kan han tum deuh a, naktuk lamah hianin function te pawh an village council huaihawtin kan nei dawn te pawh niin ka hria a. Tin, chumi chuanin chu chu Mamsawnin a a kal chhohpui a kut ken tur a ni a, cooperative te leh khalai Pex kha ni mahsela kan lo din thei a nih chuan kut ke chho zelah Nakinah a khua leh tui tan a tangkai dawn avangin sawhthing lak chungchang emaw, kun hnathawh eng sawhthing kher lo pawh ni sin ei sawi kha i la khuih thei tih te pawh khatiang ang kun hnathawk te tan khanin khalaia kan aiawh a ding tur kha an la ni turah te pawh kan ngai a. Amaherawh chu chu nikum lama tang daih tawh a kan lo hma lak tawhna chu kan hma lakna in sawi takah chuan chu packs kan din hma pawh chuan chawmtlaiah sawnin chu Collection Centre hi Mamsawlin sak tumin tunah hian kan in Village Council in ram min kawhhmuh dawn a, chu min kawhhmuh tawhna base khan fund pawh hi kan approve tawh a, kan nei tawh a, a sakna tur hi chu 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 kan han sa ang a, chuta tang chuan hmun leh hmunah a Collection Centre te Tin, a bal lutuk tih faina tur te, a grading and sorting khatiang vel tihna tura kha i kan rawn dah dawn a, chumi hmun tura chu kan hotute nen chuan kan en ho dawn a ni ang tu hian hian rem a tih chuan. Tin, kan sawi tak ang khan packs hi nei ngei se hi chawmtlai hi kan tia, nangni khua pawhin nei ngei ula kan duh a, chutih rual erawh chuan in mang anna te phuhruk turin rural bank tha tak mai an lo awm a, An ni in tam takin an solve tawh chauhin kan ring a, khatiang te te khanin a la nei lo te tan khanin nun chhoh zel kan tum a, nangni pawn in duh a nih chuan PACS hi an in chhoh zel theih a, khunglai eng nge ni state dangah chuan PACS hmangin an district te tuna kan Apex Bank Ang tiat ai e hian a ni packs hi an en thin ni. I petrol pump te thlengin an nei a, hospital te thlengin khi kan example ah Mizoram a kan number one ve chu packs ah chuan Champhai town multipurpose ho ina an din pack Champhai CTM packs kan tih khi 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 tunah khian Champhai khawpui chhungah khian a awm a, khing khianin higher thleng zirna I an hawng a, an result pawh tha khawp mai a, education pawh kha an din thei nih chu. Tichuanin loan pe tu te an pe thei a, tin nitina i dawrkai te leh kut hnathawk tu te tan pawh khanin pawisa dah theihna, cheng 20 lek lek, cheng 50 lek lek dah him theihna pingmi collect te an tia, deposit te tin bank anga harsa lutuk lo a simplify deuh hlek a loan lak theih dan te kha an ruahman sak bawk a, tunah hianin an ziahawm chho khawp mai a, an member ah te professional an tam tawh a, tunah pawh khian ka sawi sual loh chuanin hospital. I khi an Civil Hospital khi an indaih tawh loh vangin Hospital tha deuh khi tunah khian PACS khianin an khawtlangin a mamawh vangin din a tum mek a, chung chu an hmalak chhohna hi a kal chho zel kan chhuang khawp mai a, chutiang deuh zel chuanin mahni khua develop na tan pawh khan i party party awm lo, i kohhran kohhran awm lo, Tah chuan mi zawng zawng a duh apiang te i i lenna tur kha a ni a, cooperative hi, cooperative movement hianin i rual khai deuhin kan khua, kan veng, kan ram hi a sawi kang thei a ni tih kha kan hriat ho atan kan sawi leh duh bawk a ni e. Chuan a ni hei Covid kha kan sawi lang ta a ni, hri hianin min ti vuai tlang khawp mai a, chang chuan kan nasa leh zual deuh te kan a inkhuah khirh tha leh ang lai rih a, chutiang vel chu kan nia helai hian a ai nasa in kum te lo thar sela Christmas a ni chho dawn a, khawpui tain kan han haw darh a, hri hi January, February thla chho ah hian rawn alh leh hluai thei a nia, chung chuanin min dal thei ngem in hmalakna ang chi ah hian lai kut hnathawk tena kan hralh chhuah tur ang chi emaw i rawn tawp der a nem khalai kha. Pathian zarah hei kan hmalakna hi chepa mah in ka awk ta lai leng a ti a. Chutiang deuh chuanin Mamsawlina kun hnathawktute a tih rama kan sawi ang khan tana an an harsatna an problem an harsatna solve tura din a nih ang khan a market champion pui lova tawp hi kan hlau em em mai a. Chuvang chuan kan sorkar apiang hian Party ah kan buai ve lo a keini chu an sorkar apiang hianin kan min support chho in min thawhpui kan thawk ho tha zel te pawh niin kan hria a, tin kan ram rorel tu te pawhin ram hi a theih tawk chuanin i enge ni an hmangaihna atang hianin kan thil tih te pawh hi Assembly House hial ah te pawh i lo sawi lan a, tun ai nasa hian Mamsawl hi I support hi sorkar hian pe rawh se tih te pawh kha i move kha a lo awm a, nikum lam assembly session ah te pawh khan kan lawm khawp mai chu chuan min ti phur a, min inspire a ni keimahni ah hian maw. Chumi a nih avang chuanin covid pawh ni sela thil thei loh harsatna kan chhuak thei lo tawp te a nih loh chuan I kan hmalak zel hi tunah hian tumin hmalak ngial nghet tulh tulh tumin tunah hian i hma kan la chho mek a, tah chuanin kumin ah pawhin January February chhoah chuanin kan i lak tan chhoh leh mai te kan han beisei a, tah chuan engzatin nge kan tan dawn erawh chu min zawh hmain kan chhang cheng a, kan la sawi thei mai lo a, amaherawh chu tunah hian Pathian khawngaihna zarah Mizorama a hlawm lian ber leh khalaia hmala lian kan nih avang hian state pawn atang te leh ram pawn atang te pawn an contact kha kan nia mahni lo pawh khan international level a seminar ah te pawh kan tel a kan ram aiawhin tunah te pawh Kan hria a, India leh China indo lek lekin boruak chhe tak mai te a awm a. Tah chuanin India leh China boruak chhe karah hian kan dream ve chuan Mizoram te hian dinchhuahna tur chance hi kan nei thei ngem le tih lai kha kan lo thlir ve ran a, eng nge ni kan ngaihtuahna min indo inkah thuai thuai an lo ngaihtuah lai khan a chhan chu India ram India ram leh Mizoram pawn kan sawhthing ret a tlem kum hi e a to a a a tlawm em em kum hi China in a India a rawn export hnem kum a ni zel a ni. Chuvang chuanin China in a India a export theih loh chuan Mizoram tan chance a tha dawn lo mi tih kha kan ngaihtuah ve a ni. Chuvang chuanin China ina a rawn export theih loh lai hian Mizoram hian India ram state hrang hranga demand tam tak hi i solve thei turin inbuatsaih ta ila, kan kun hnathawktute i thar chhuah sawh thing hi he state dangah pawh fai tha takin, man man takin, awmze neiin i kun hnathawktute chhungkaw innghahna tlak turin sustain deuhin market kha create ila tih kha din i siam ila tih kha kan tum a nia, chu chu tunah pawh kan hmalak chhohna vek a ni a, kan sorkar pawn Kan sawi tak ang khan kan hmalakna min hriatpui a, min han ring der ve te hi kan lawm em em mai a, tichuanin kan report te pawh sorkara te pe in leh kan project te pawh min phurpui a, tunah pawh hei chu Chawngtlaiah chuan a tihfaina, a silfaina leh a spin hulna leh a collection centre chu rawn dah kan tum a, tin Khanpuiah a ni bawk dawn a. Tin, Rangvamualah leh Bairabi-ah chung hmunte chu pali chu approve a ni ta a, tichuan fund pawh min rawn a then chu a rawn lut tawh a, tikhanin kan tan mawlh mawlh thei dawn a ni. Chuta tang chuanin kan sawhthing vai ho nia syndicate ho nia a bal em i, a tawp si lei nen i chuvang alawm a to a theih loh. I Mizoram sawhthing hi a thatna laiin sawi duh miah lo, a tha em em a ni. Mahse langin a bal kha an chhuan lama kha kan tihfai theih miah lo a kha tunin a tihfaina kha i kan han bun dawn ta kan tifai anga i value aided deuhin value a value ti sangin tichuan i tha taka pekin uluk takin state dangah te foreign country ah te pawh thawn tlak turin tunah hian ruahmanna kan han siam a ni a. Chulaiah chuan nakinah zawi muangin District leh khaw hrang hrangah te pawh kan nakinah zawi muangin kan chaw dan te, a thar a kan enkawl dan te pawh nakinah kan officer department te nen, department hotute nen te pawh mithiam te nen kan la tang ho zel anga kan la inhrilh hria anga tin kan experience helai tlang dungin i experience pawh hi khawi tlang dung ang maw chuan a pawimawh viau mai thei bawk a ni. Khatiang ang te pawha i kan inhrilh hre tawn anga tichuan Kan ram hi awmze neiin market kha a siam chhoh theih kan beisei a, tin nichin i rawn zawhna pakhat eng nge ni lakhuih thei tih te leh thlai dang hmarcha tih te eng eng maw kha a dik reng mai a, i Pathian khawngaihna zarah ni e, keimahni chang ni loin kan sawi chang ni loin Zoram mipui in a hria a, i sawhthing ret awm lo atanga vawiin nia ret kan theih tawka kan lakna te hma kan lakna mam sawl mi tlem te ina theih tawka Zoram tana kan hma lakna a rah chhuak min hmuhpui avang hian hat kawra te pawh iskut te pawh hmarcha te aieng te A kuva te thleng pawn thu away reh ta hralh te pawh kan nei an rawn mahal a tih ang reng a tam em em mai chu serthlum te khatiang ang kha a tam mai a chu tunah la khuih theiin sawi leh ta bawk a khang zawng zawng kha i Mizoram in a kan thar hi a tha em em mai ni kan sawhthing pawh hi a that nan sawi duh lo thing lai dum phei chu i Siliguri a ka zu kal khan kan sawi leh leh lawk tah chuanin Tinsukia in an thar Thingpui kan tih ang kha. Hrui, hrui nei deuh ho hi. Ni lo lian pui thau deuh ang kha an rawn tia chu chu i hill area ni lo plain a an tih avang khan tui te an pe a, a thau a it awm khawp mai a rawn thleng a, mahse langin kan zu zir chiang an sawi vai ho ina Mizo te min hrilh duh miah lo ka zu hriat a chu Mizo te ta kha chu a dah rei thei deuh a. Tlang, tlang, tlanga kan chin avangin a in, a tui hi a in thli hu hil a, tui a pai tlem a, i, i, chuvang chuanin i, a chhiat pawh chhe har deuh a ni. I, tissue ke in an thar te chu thingpui a nia chu tui nen zawl a englo a ni bawk a, a it awm sur mahse ni thum lekah khan a sawng tup mai a ni. Tui kha pai hnem lutuk a, kha vang khanin i a thatna sawh Mizoram sawhthing that bikna te pawh kha an sawi duh miah lo, min lo bargain nan an hman te pawh kha a hlutna te pawh kha kan zu hmu ve ta a. Tichuanin chu mi value add thei tur chuan kan sawhthing bal lutuk te, a kun hnathawktute nen a em phur chunga a kan lei ban nen tihfai theih vek kha a harsa a, chuvang chuanin nangmahni area theuh a khaw tinah te hian a collection centre te dah a, a tihfaina te eh hei washing machine anga a chhem hul lehna a huh reng chuan a tawih awl dawn se khang te kha tia khawl te kha dah a chuan a thlar leh leh thlar te te rate ah chuan man pawh man man deuh leh a tlawm deuh leh to deuh te pawh kha awm a khatia awmze neia market eh Ngial nghet deuha i kut hnathawktute in i inngahna tur atana i din chhoh kha kan han tum chu a nia. Chuvang chuanin thlai dang hi chu kan lal e hma hi kan la la turah ka ngai a. Marawh chu mahni seh tawh chin pawh champion lo a, seh zel zul kha thil dik niin kan hre lo va. Chuvang chuanin sawhthing bika hi i kan champion phawt chuan a dang thlaia kha chu Harsatna awmin ka hre lo, tunah hian Mamsawl hian import export license hi dan ang thlapin kan neih fel vek tawh a, engkim mai a tur ang chi zawng zawng GST engkim mai hi i license te leh a tul ang zawng zawng hi khang zawng zawng leh mithiam kan nei a, kan sawi hmai miah lo tur chu nimin lawkah pawh khan. Mizoram University atangin Professor pahnih kha helam panga food processing lama mithiam bik a kha i kan hmalakna enin min rawn tawiawm an chak a, consultant atan committee chuan a ruat ta a, a appoint ta, appointment letter ka sign nghe nghe a ni. Chu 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 mite chuan tuna kan kan sawngbawl tur hi keini layman ina kan tih thiam lo a kha a lei dan te engemaw zawng zawng kha a technology zawng zawng thiam Food processing thiam pakhat zawk phei chu khu Sikkim englo eng nge ni organic state a puanna hma lo lak puitu kha ni nghe nghe a, mi thiam zet mai kha mite kha Mamsawl chuan consultant atan a appoint a lawm takin min fawm sak bawk a, tichuan meeting te kan nei a, tin Horticulture lama Horticulture Officer Pension Pu Vanlalruata Chengkual kha kan consultant atan kan tih chhoh kan appoint bawk a ni a. Tin, Pu Ngurthansanga Sailo, Agriculture Officer, MIFCO pawh an hotupa ni thin a kha, khami food processing lampang mithiam tho a kha, kha kha kan consultant atana appoint a ni bawk a. Chutiang chuan amarawh chuan hei chu politics lamah hei eng nge ni kan hotuten hman tangkai zawkna te an hriatna chu inpawlh lo deuh hlek ila tih avangin ti hian an chawl ta deuh rih a. Chungte chu consultant te kan han nei a, tin advisor hi planning planning commissioner and secretary Pu Doctor Vanessa Ramsanga te leh Agriculture Commissioner and Secretary tho Pu Lalhmingthanga te khu kan adviser an ni bawk a. Chutiang chuan kan ram hruaitute hian a tul angin min advise a, an mi advise na kara kei mi thiam lo ber mai hi a chairman leh founder lo niin amarawh chu Pathian khawngaihna zarah tumruh ve tak mai rilru ah kun hnathawktu fanu ka ni a, kun hnathawktu ka sikul exam zawh tuk atanga lo a kal ve thin tho ka ni a, chu chuanin ka anpui te lei rem an rahna tura hmala tura han hrat khawkhen viau kha kan tum a, amaherawh chu tunah hian kan managing director ni china kan sawi tak Zorema Darkim te pawh experience nei mithiam an nia marketing lamah tin account thiam te leh mithiam tam tak kha kan helai enkawl tur hian i ruihtheih thil a filim kan thalai mithiam tam tak hi kan zirlai te MZP emaw MSU te SSU te khan kan zirlai in fa te ho kan va te ho hian Vawinne hian Mamsawn min support na hi Ka thlamuanpui thin a, hei chuta tang chuanin theihtawpin enge hmalak chhoh zel te kan tum a, vawikhat phei chu ICFAI University a mi Professor pakhatin ngawi teh in hmalakna hi ka rawn leng teh ang, khami atang khan sawt thing reh thei kum tin hian inthlan kum a ni maw ni lo maw a tla hniam ta vak lo va, chumi avang chuanin I kan khua ah ka haw a, i cement concrete in rel te pawh an lo awm a, an chu chu enga ti nge engtin nge in rel ka tia kan zawh khan sawhthing reh hi tla hniam ta vak lo a, mahna cheng hnih te cheng thum te nia a chang leh to deuh sawmriat te han ni ang chi ni lo khan hniam lutuk lo khan a awm ta tlat mai hi i in hmalakna a ni tih hi i keini chuan kan chhut thiam a a ti mai a. Chumi avang chuanin kan khua a cement concrete in an phak ang tawk tawk a kan nu leh kan pa ten an lo rel te kan hmuh khanin lawmthu sawi hi i in bain ka hria ka rawn lawmthu ka rawn sawi ni rawn ti a ka lawm khawp mai khatiang ngaihthlakna te khanin min ti phur a i keimahni ah pawh ti tak zetin Dam loh pawh kan sawi hlei thei lo a ni. Tichuanin a Covid a te kha kan hlau loh bik pawh a ni lo. Kumina kan hmalakna te pawh Covid kai kan hlau loh pawh a ni lo va, mahse Lalpa rinchhanin heng mite ber chunga tih hi ka chunga tiin ni Lal Isuan a ti a, chu mi inngahna hmang chuanin keimahni anpui kun hnathawktute tanpui tur khan kan ral dohna ve ah ngaiin kan feh chhuak ve tawp mai a ni maw? A ropui hle mai khan hmalakna a ngaihnawm a. I a tho awm bawk a chuan sawhthing ah khan kan la champion lo kha inti deuh mai a, a mawl mang deuh ten han inzawt ta ila i a ret pawh nangmahni in la kher lo maw la vai an rawn tih san phah hrim hrim tawh pawh kha champion ah khan a inngaih thei deuh tawh lo mawn le te ka ti kan lo ti deuh a mahsela khai a nasa tih dan pawh kha in la hre zawk te pawh a nia ka khalai khanin a pawimawh ka tia chuan I mipui. Khalai kha ngaw rawh i ka lo chhang lawk che i zawh zawh hmain. I champion lo kan len tihna lai kha tunah chuan a nihna ang ang khan kan hralh sak ta. No loss no gain in kan kal ta a ni Mamsawl kha. Hlep pawh nei chuang lo kan expenditure te pawh tikhanin in phaman tawk tawkin i quintal kumin khanin i kumina kan lak pumpuiah khan covid lai kan lakah khan 1.962 crore nge 92 crore zawk aw khatiang ang vel 1.62 crore vel ang man kan thawh eng nge ni kut hnathawktute kan kan thawn chhuah sak a nih chu Mizoram pawh kan hran chhuah sak kan thawn chhuah sak rual khan kan mam sawn ina kan hlep kha chu Sing hnih thum bak kha ni der lo nih chu keimahni ah khan lep kha ni lo anmahni ah kha chu i kan tanpui a nih ber mai chu i khami a nih avang khanin khami lova i i kan sawhthing te ni si ka sawi khan man man tun ai man man zawk a kun hnathawk tu te leh kan thalai lehkha thiam lo chhuak zel te hian sorkar hna chauh a innghat lova i i kun hnathawh hi i Family chawmna atana inhnahna tlak a ni tia sustain deuh ngial nghet deuh market kha create tur chuan tuna an lak leh lak lo a ret leh min rawn dawr leh dawr loh ni lo hian a processing unit kha din a ngai tih kha kan hmu ta a. I a powder ah te, a gel ah te, a paste ah te, i a garlic eng nge ni a juice ah te tikhan A a thla lian a hring a man to a, han hralh chi te awm ang a, tikhan a thla lian lo hei han chawh pah a, a phisil deuh leh eng nge mawni han cheh hek ang chi khang a tha lo deuh te pawh kha han tih fai khan a powder ang chi a te khatia paih awm lo a, khatia ngial nghet deuh a, tin a ro te dry te khatiang ang te khanin min bargain a tawih hlauh awm a, kan han inthlah mai ang ngai lo ang deuh a leh Internet market a pho chhuah ve thei tura hma han lak te kha kan han tum a ni a, chumi a nih loh chuan nakinah kan thalai te hi inngahna tak tak taka kan create pui loh chuan keini kan hun zawh hian keini ai thiam thalai hian an rawn chhungzawm dawn a ni. Chung hunah chuan Kan sawhthing te kha India ram mai ni loin tunah pawh hianin nei tam ta ila, nei bal lo ta ila, Dubai ho pawn agreement sign pui an duh reng a, Bangladesh kan agreement sign pawh sa pawh awm tho. Bangladesh ah pawh ka zu kal a, i khami market international khami market lampang economic conclave ah khan ka zu kal a, tah khanin Bangladesh ah pawh khan Indian ambassador khan min rawn tawiawm a, agreement te kan zu sign nghe nghe a. Chu chu khang kha tunah hian kan border trade vela hi a la ngial ngheh lo vang hian i heti mi border trade a hi kan thawn chhuah hi Assam atanga tih zel Assam bungrua anga kal zel ngei vang hian buaithlakna Karimganj atanga tih zel kha a ngai a, chungte chu kan hotu kan sorkar ten hman han la chho vang a, tichuanin lawng atanga kan thawn chhuah phei chuan a kal man a tlawm dawn a, tah chuan Dubai ah te pawh A let tun aia kun hnathawktu te an thar chhuah kha let tam taka tam to hralh thei tur khan kan market chhuah sak thei te kan in beisei a, engkim mai hi market hi a lo awm a, tunah pawh sawhthing demand za te hi kan pek theih pawh ka ring lo. Amaherawh chu a ret tur erawh chu fix in ka sawi thei lo. Demand chu tunah pawh rawn awm reng a ni maw? I an duh em em a ni. I marawh chu kan hmalak dan tur zela hi i eng nge ni? I fimkhur taka kal a ngai a, i tihianin chu a ngial nghehna tur i long term plan a kha kan tuan a ngai bawk si a, chu mi kan long term plan ah chuan kan thalai ten All India Radio live phoning hunah pawh khan January ni sarih zan khan ka rawn thu a, tah pawh khan zawhna district hrang hrang teng ka tawn ah pawh A in awm zel dawn chuan kum thum kan en chhin tawh chauh a, in la awm zel dawn chuan sorkar hna hi kan dil duh lo tih kha thalai ho te min zawn zawhna te a ni a. Tah chuanin an han chhut ta a, mi pakhatin a a let sarih vela kg khat kha kg sarih vela a pun thei chuan i tah chuanin pui i mi pakhatin a a enkawl tur lo kha market kha kg a chuti zat aia a tlem lo reng a i ngial nghet deuh a awm chuan I LDC, UDC tih vel hna a contract a maw LDC hna vel va dil ai chuan kan thalai te lehkha thiam apiang khan technology sang nen khan tuna kan ram awm mai mai hianin an rawn thar teuh a tichuanin i kan in export in kan siam chhuak bawk anga i a siam chhuahna lamah pawh khan hna kha kan la thawk zel thei tur kan in ngai a ni. Tho awm hle mai kha i fin vak pawh kan ngai lo sawhthing thar thei tur a. I taimak leh hriselna kan neih kha pawimawh hle a ni. I a lawmawm ka tia, ka inhmalakna kan lo hre thui vak lo, kan awmna te thingtlang deuh bawk a, in la ding rei lo bawk nen ka lai khan kha a tho awm a, thingtlang mi nih khi khawpui lam pawn a rawn pem chhuak vek ang tih hlawm tak a nih zawkin ka hria a, ka lai khan sawrkar hnathawk hi kan it thin a, it loh theihna chance kha a lang deuh ruakin ka hre tlat mai insawiah khan i hna kan thawh theih phawt chuan Serthlum te pawh kan han sawi lang a, la hui thei te pawh khang tel miah lo pawh khanin sawhthing an ngawt pawh khan min han kalpui thei ta ula zawng zawngin tah chuanin thingtlang pa tan chuan that chhe pa pawh hi kan awm dawn lo tih chu a chiang reng mai a ni. Chuvang chuan a tho awm ka ti a, tichuan a tawp lam te pawh hnaih dawn tawh ta ila eng emaw mipui hriat tur amaw nangmahni support theihna ang chi kawng amaw kan sawhthing hralh chhuah Tih thianghlim dan tur a mawh ang chiah khanin i han sawi duh te nei chuanin min han sawi sak leh la chuan kan hun chu kan ti tawp dawn nia. Awle, zanin ah hun tha tak mai i hei min siam sak a, ka lawm khawp mai a, helaiah Zo Tuichang ral chauh ni lovin Zoram mipuiin kan inkawmna lo ngaithlatute zawng zawngin a kan hriat atan kan Kan sawhthing lei te, sawhthing bik chauh kha ka rawn focus kan tih kha. A lai i khalaiah khanin man man taka kan hralh theihna tur chuan tin a hlawkna tur pawh hian thlawhfai that te pawh hi lo ngai a, tin a hrisel tha te a ngai a, tin uluk taka kan thlai te kan enkawl hi a pawimawhin ka hria a, i Kunhnathawktu fanu ka ni ka tih kha ka pa hi taima rum run mai ni a lan chhung zawng a hnathawk thin a ni a, chu chuanin min zirtir a a sawi thin chu kan thlai te pawh hian biak hi an hria a ni a ti. Tah chuanin kan tawngkam te An chunga rilru kan put te pawh hi kan thlai te pawh hian a hria ni hian a hre thin a, kan ran te pawn an hria a. Chutiang deuh chuanin kan huan enkawlna pawh fimkhur takin, tin rinawm takin belhchian dawlin kan sawhthing chawah pawh lei kai tam lo theng berin a fai thain I tunah pawh min kan sawhthing an sawisehna leh ka za em em thin a chu Mumbai a i road show Governor road show ah pawh Governor team ah ka zu kal a, chuan Gujarat high level team ah pawh khan sorkar au in ka zu kal a ni. Chunga kan discuss a hreawm ka tih thin chu kan sawhthing bal lutuk hi ni. Sawhthing ho tunu kha min ti tawh sia. Tah chuan engtin nge kan tihfai ang an tia lei nen I bawlhhlawh a then chu dim lo bak chak angin a vaiin an la tho lo male tih loh khan Pathian lung bia kan nih chuan fai that takin i kan Kristianna nen pawh inmilin ka hria a, tah chuanin dim dawi takin sawh chawrh chawrh leh that chawrh chawrh te khan a thlar te kha a thlar lian tak a nakinah phei chuan kan tih ngial hun a ret te dang dawn a ni. Sawh chawrh chawrh te kha na te khan a hre ve thei a, hi sawh chawrh chawrh lovin a dim dawi takin a packing te pawh kan la ti ang a. Tin, kan enkawlna pawh fai tha taka enkawl kha tih hnim nen kha chuanin a tak dan pawh kha kei aiin in hria anga a thlah a inthlau em em a, tah chuanin kan chawhna te leh tin a kan enkawlna te leh a rinawmna leh dikna nena ngianghet taka kan thlai te i cho a enkawl a, a sum tam ringawt um lova Vawiinniah hianin he Covid hi kan ramina kan ṭanrual theih lohna Baga Syndicate khawlai vaiina an duh huna min rawn tih tlawm khum a, an ti an duh huna min rawn tih to khum ringawt leh an role play hi an bawl ni reng lo tur hian kan ṭanrual hi a hun tawh tak zet a, khawtin hi tah chuanin chu mi ṭanpui tur cho chuanin Mamsawl hi a ding a ni. Chutah chuanin i Mamsawl hianin chuti ni lova a engemaw ringawt kan um a, Aaa, mi vai kut ke reng lutuk, Mizo te pawh kan awm tam lutuk chuan Mamsawl hian in tlin loh chin a neih hunah chuanin ret an duh hunah an ti tlawm ang, an la lo anga a tukum leh ah tawh eh tlawm deuhin ih ret a awm lo an ti anga an la leng a, chutih hunah chuanin kan ching lo leh anga kun thawktute kan tanin kawng a eng lo ang tih hi ka hlau khawp mai a, tunah chuanin kan theng tawka kan hmalakna hi Zoram hmun hrang hrang mite min lo support a, min lo tawiawm turin kan han duh chauh a, a bikin kun hnathawktu taima khua phei kha chuan min lo support teh u. Mihring ve tho kan ni a, rah dik lo leh chhep sual te pawh kan lo nei maithei enremna tlangah te khan lo en lo ding to khai tih te leh in duang dik diakin khalaiah khanin hma kan lo la lo a ni em aw ka hre lo. Mahse kan thei ang tawk a fimkhurin kan la ve a, tunah hian pakhat mah kan sawhthing lakah hian ba kan la nei ngai lo va, tin payment vek a ni a. Tichuan India ram a kan awm chhung chuan market hi a awm lo tih kha chu kan ram hruaitute bulah pawh khawngaih takin sawi tawh teh su kan ti a. Kan kan thlai zawng zawngah mahni ah phei chuan kan hotute te nen kan sawi ho naah pawh state pawna kan awm pawn nichina i sawi kan la khuih thei te hi a tui bik a nia tih te, kan serthlum te hi a tui a pil a pan si, a tui lutuk an ti. Chung zawng zawng market te pawh chu he i mamsawl hi lo tawiawm ula, sawhthing market hi sustain deuhin i kalpui la, a bak kha chu Habal kam thu ang deuh duakin a kal chho mai ang maw? Khalaia kha i a kal dik mai ang a tah chuanin farmers te zawrkar hnathawk te ngaihsan lohna kan Pathian ram pek hunah pawh kan thawh chhuah atanga i i lungmuang tak mai han pek hi chu biakinn rah pawh kha a nuam dawn riau confi deuh khan biakinn te pawh leh pulpit te pawh kha chum ngam dawnin kan ring deuh a chulai te chu Mamsawn hmalakna hi a la a la lian tham lo em em a, a khua zawng zawng pawh ei kan cover zo seng lo. Amarawh chu ah tunah hi chuanin lian lutuk lovin a ret rawn siam tawkin amarawh chu a tul a nih chuan Mizoram a thar zawng zawng hi kan lei thei vek. Amah a tul dan a zirin mar chu a tul lo a, vaina mi an rawn lei chuan Vawiin hian a processing unit a hi kan la dah hei bun kim lo avangin kan la inbun chho ve dawn chauh a, a pawng a pui a, a tawih mai mai tur leh a process na kan la neih lo vang khan han in dah ri ngawt te eng nge ni kha a la buaithlak deuh hlek a, vaiin lei leitu tur an awm lo erawh chuan Mamsawn hian a lei dawn a ni tih lai hi kan sawi duh a ni a, chumi chu kan lei zel thei nan In tawngtaina te min lo hria ula, Mamsawl kal chho zel atan hianin Mamsawl tan min lo tawngtai pui ula, hma min lo lak pui ula, Zoram mipui zawng zawngin support min lo pe turin kan sawm duh cho ni e. A lawm e. Lawmawm hle mai. Sipai teh ang.